Awle, zaninah kan lo kir leh e. MGN thlirtu zawng zawng te in zavaiin Pathian hmingin chibai kan han buk cheu ni. Hei tunah hian chhandamna part 3 kan lo tan leh thei der mai a, Pathianin hun tha tak mai min pek leh avangin kan lawm tak meuh meuh a ni. Engpawh ni se hei zaninah Upa Chawngbawi a amah khan kawm leh thei dawn a, hun hlu tak mai leh hun tha tak mai Lalpan min pek leh ani pawn a hun te hun tha zawk te min pek theih leh avangin i chungah pawh ka lawm hle a ni. Kei pawh ka lawm e. Awle, engpawh ni se han lut nghal leh ta chawt mai ila. Kan i tuna kan video rawn lak ho hi part one, part two, part three ti khan a rawn kal chho zel a, hei hi kim chang deuh hlek a, chhum bung a in lo thlir kha ka hlau em em a, a chhan chu hriat thiam loh ka hlauh vang a ni. Part one atanga kim chang taka lo ngaithla a, engkim mai kha a nihna tur ang taka kan ngaihthlak kha pawimawh ka ti em em a, kan sawi hmasa lawk a, damdawi pawh ah doctor tena ei dan tur a bul atanga tawp thlenga min pek anga kan ei loh chuan damna a ni lova, chutiang ang chiah chuan heng thute pawh hi Pathian thu pawh hi a bul tan a dik loh chuanin emaw a bul atanga emaw a kan ngaihthlak lova a chhip ler emaw a khawi emaw lai chauh a thil a eng emaw te te kan va ngaihthlak zeuh zeuh khan min ti kawng bo in min ti khaw lo thei em em thin a. Chuvangin a chhawng te te a a rawn kal ang hian lo ngaithla a, ngun taka Pathian thu a nih dan te, chhandamna hlimawm tak mai leh lawmawm a nih zia in lo chhar chhuah ve ngei kan beisei a ni. Engpawh ni se Zainah hianin hei Upa Chawngbawia Pathian khawngaihna zarah ka han zawh leh tur hmasa ber che chu Pathian thiam min chantirna leh Min ngaihdam dan chungchang hi eng pawh ni se zain tana hmasa ber tana kan han zawt leh phawt teh ang che. Awle, i zawhna hi zawhna pawimawh tak a ni a, thiamchan tirna kan tih leh ngaihdamna tih hi tum thuhmun tawngkam hrang deuh mai a ni a. He thu hi kan hriat dik loh thin avang hian mi tam tak kan Kristian nunah hian kan kal dik lo thin a ni. Chuvan he thurin chungchang hi chiang tak kan hriat hi thil tih makmawh niin ka hria a, a pawimawh em em a ni. Rome bunga chang 18 chuan chutichuan sual pakhat avangin thiam loh chantina rorelna mi zawng zawng chungah lo awm a, a ti a. Adama te bawhchhiatna sual avangin van kawt chuan thiam loh min chantir tawh vek a ni tih hi a sawi a ni. Hei hian tun mai a ni lo va, piang leh tur pawh a lo ni, a lo huap vek mai a ni. Chung zawng zawng khawvel mi reng reng hi Adama bawhchhiatna avang hian thiam loh chantir kan ni vek tawh tih hi kan hriat a ngai a. Court ah hian kum thum emaw, kum nga emaw, kum sawm emaw, sawm panga emaw, sawmhnih emaw, sawmhnih panga emaw, dam chhung a tang tur emaw, thi tura rel te emaw, an nih phei chuan rapthlak a, a hrehawm em em a ni tih kan hria. Mahse court ina thiam loh a chantir dan erawh hi chu kan sawi tawh thin angin he lam chhung atana ni mahse President ten an ngaihdam chuan an zalen leh mai thin. Chutiang chuan a awm a, mahse He dam chhunga tang tur han nih hrim hrim mai hi a hlawm a. Hei ni hman kum lawkah India nula fel tak Sangni 12, December ni 12 zanlai dar 12 vela pawng suala an thah tak rapthlak tak an thah ta mi pali te chungchang kumina an chungchang an rel kha kan hriang a. Sangni 20 March ni 20 zirtawp zing dar nga leh minute 30 ah khan an khai hlum ta nih kha. A rapthlak em em a media te chak tawh pawh khawvel in kan hria. Mahse kha ang mi pali te kha chu an sual maw kha an mahni an phur mai. An tuar mai. Tuna kan sawi tawh ang khan Adama bawh chhiatna erawh hi chu an mahni mai ni lovin khawvel zawng zawngin kan han tuar ta a, a mak em em mai a. Hei hi kan hriat hian a mak ka ti thin a. Tin chutih rual chuan kan sawi tawh ang khan khawvel court a thiam loh an chantir te chu President in an ngaihdam chuan an zalen mai thin. Thi tur pawh ni sela an zalen mai thin a. Engmah loin in fel ta e, in tha ta e ti loin ai awh pawh awm loin an zalen tawp mai thin. Amaherawh chu Adama bawhchhiatna erawh hi chu chutiang chu ni ve hauh lo a, a hminghawng hian a em em mai a. Amah avanga Thiam loh chantir kan nihna ah hian chuti ngawt a ngaihdam kan ni ve thei lo a ni. Hei hi kan hriat a ngai a, chuvan he thiam min chantirna hi man a nei tlat tih hi zanah in hre nawn ila tha in ka hria. A nih chu khawvel thiam loh chantirna dan te leh tuna Adama atanga keini thiam loh kan chan dan te a danglam dan te maw a in an loh dan te kha bawh Adama te bawh chhiatna chuan eng ang takin nge nghawng a neih keini mihring te tanah hian tih kha a nih chuanin min han hrilh leh dawn em ni? Awle, hei hi a pawimawh khawp mai a, mihring hian kan nihna hi kan hriat a pawimawh hle a, chu chuan chhandam kan nihna ah pawh hian Ko ri nasa tak a tu thei a ni. Kan hriat tawh ang khan van kawt chuan Adama te bawh chhiat ni khan thiam loh min chan tir tawh a ni. Hei hian khawvel zawng zawng a huap vek mai a, chu chu kan hriat chuan a pawimawh hle mai a. Chu thiam loh min chan tir thihna tura thiam loh min chan tir tawh chu sut theih a ni tawh lo. Pathian hian a thu a sut ve mai mai ngai lo. Tin lung in chhungah hian hei kan sawi tawh ang khan mi thiam loh chang tura thiam loh chan tira ro an rel tawh te kha lung in chhungah khan tha em em in nung leh sela. Maw? Fel tak maiin tual thah hmang pawh kha tual that lo. Bible te zir chhiarin a tha em emin awm mah sela. Lung in chhungah khan President ten an ngaidam a nih loh chuan thiam loh an chan tir tawh te kha lung in chhunga an that vang ngawt khan an zalen thei chuang lo. Chutiang ang chiah chuan tuna kan sawi tawh ang khan lung in chhungah ze khawvel zel zau takah hian A dama bawhchhiatna avangin thiam loh chantirin kan awm tawh a, hei hi engti kawng zawng mahin kan zalen thei tawh lo tih hi kan hriat a ngai a. Chu chu kan sawi tawh ang khan he thiam loh chantirna kan nih hi Pathian hian a dan hi a sut ve mai mai thei tawh si lo va. Sual man thihna a ni a ti chu thihna a ni mai a. Chu chu ngaihdam ngawt thei kha a ni lo a ni. A chhan chu engvang nge tih chuan Pathian hian a dan hi a chhiat thei lo a. Dan a awm chhung chuan rorelna hman tur a ni si a. Dan chu rorelna hman tur a ni a, chu chu a nih a sia vangin chu rorelna ah chuan tumah kan tling thei bawk si lo vang khan he dan ata hi Thiam kan chan theihna tur chuan Pathianin a thlawn ngawtin min chhandam thei lo va, man a nei tlat tih hi zanain kan sawi nawn leh duh a ni. E, a nih tak chu, chulai taka chu a ngaihthlak a nuam chho hle mai a, a ril raih raih hle mai. Pathian tu ah hian a thiam chantir kan ni a, a thlawn a thiam chantir kan ni a, tuin emaw a pianthar tawh hnuah zu lo in zeuh zeuh avang emaw a nih loh pawn meizial te emaw A thil bawlhhlawh kan tih ang chu maw ei leh in thil chung ah pawh ni se a Pathian min chhandamna hi thiam min chantir tawh a Pathian chuan maw a zalen kan ni tawh zalen kan ni tawh tih te vawi eng emaw zat Bible ah a awm alawm tiin mi tam tak hian an sawi tawh a keipawn a thiam chantirna chu a hma pawn a thlawn emaw ka lo ti thin a Pathianin a thlawnin thiam min chantir kan ti mai thin a, chuvangin thiam min chantir han tih mai ni lovin a man a lo nei reng a ni maw tih kha kan zawt leh teh ang che. Awle, tuna kan sawi tawh khan khawvel rorelna court chuan man awm lovin thiam loh an chantir tawh President in a chhuah a, an zalen mai thin. Pathian erawh chuan chutiangin chhuahin ti zalen ngawt dawn se, Setana hian sawisel tur a ni dawn ni. Enga tinge kei pawh ka ti sual a min tih zalen ve loh. Mihring an nih avanga enga tinge i ngaihdam bik. Dan kan bawh che ve ve lawm. Tiin Pathian chhandamna kha an sawisel thei tlat. Chuan Pathianin mihringte min chhandamnaah hian dan bawh che si lo min a min chhandam a, Diabolana sawisel tur a neih hauh lo tura min chhandam kan ngai a ni. Chuan tuna kan sawi ang khan Pathianin van kawtah hian Adama bawhchhiat avangin thiam loh min chantir tawh a. Chu chu Pathian dan hi sut leh theih a ni lo va, a pawimawh em em mai a. Amaherawh chu tak mai chu Pathian khan Adama te hnenah khan van kawt a thiam loh a chantirna kha inthi ang a tih kha hmangaihna in an thi aia thi tur a rawn hrilh ta nih kha. Genesis bungthum chang 15 ah khan chiang takin a sawi a, Rul hnenah nang leh hmeichhei ka indo tir anga, i thlah te leh a thlah te pawh indo tir anga, chu mi chuan i lu a la thi thling ang tiin chhandamna rawn siamtu tur Isua Krista lo piang tur chu a lo hrilh sa diam mai a ni. Chu chu kan van neihna a nih chu. Aw, a nih chu. A nih chuanin chulai takah chuan engtin nge Pathian chuan a dan bawhchhia a a pal zut mai si lova thiam min chantir thei ang? Mihringte lah a dan kan bawhchhe reng bawk sia. A pawimawh khawp mai chulai tak chu. Thil pawimawh a ni tiraw? Hei a ni khawp mai. Hei tak hi kan hriat chian a pawimawh em em lai chu a ni a, dan pal zut si lova min chhandamna a van hlu em tiraw? Nia. Hei hi kan sawi tawh thin ang khan Pathian hian a dan hi han paih ngawt sela mihringte min hmaihna avangin e dan in bawhchhiat avangin eng pawh ni sela in bawhchhiat dan hi ka paih mai ang a. Tichuan, in zalen ni mai lawm. Dan awm lo la chuan bawhchhiat a awm lo tih a ni si a, tiin dan kha han paih mai dawn se la, vanram chu ram hrehawm takah chang ang. Vantirhkoh zawng zawng ten dan lovin an awm tawh ang a, an duh tawkin an tal ang a, A huai huai lenna ram a ni tawh mai lo a ni. Chuvangin theih loh reng reng avangin Pathian dan hi engti kawng zawng mah pal zut theih a ni lo tih hi kan hria a. Chuvangin dan rorelna hnuaiah vanah pawh rorelna kawta hman tur a nih avangin zalenna dana rorel sak tur te angin thu sawi la thil ti rawh u tiin Jakoba bung hnih chang 14 khan min chang 12 khan min hrilh reng a ni. Chuan a pawimawh em em mai a, chu chu enga pal zu si lovin engtin nge Pathian hian min chhandam tih lai tak kha pawimawh ta a ni. Psalm 85 chang sawmah chuan ngil neihna leh thutak an intawk a, felna leh remna an infawp a, a ti a ni. He thu hi i lo ngaithla tawh ngai reng reng emaw? A ropui hi ka ti lutuk a, ngil neihna leh thutak a intawk Enge a awmzia? Felna leh remna in fawp enge a awmzia ni ta? Thutak chu Pathian dan a ni. Bible in i dan pawh thutak a ni a ti a. Pathian thutak a ni ang bawkin Pathian atanga chhuak a nih avangin a dan pawh thutak tih danglam ve mai mai theih lo a ni. Chu thutak a nih avangin a bawhchhiat chu thihna a ni a. Mihringte chu dan bawhchhein thihna sualah kan thihnaah kan lut tawh vek bawk si a. Chumi chhan chhuak tur chuan thu chu thu tak chu zah ngaihna in a va tawh ngai ta nih chu. Chu chu Kalvari-ah khan Lal Isua Krista zah ngaihna a khawngaihna chuan Pathian chhandamna chu rawn siamin he sual man thihna chu Kalvari-ah Kristan a rawn tawk ta a ni chu. Hallelujah! Hei hi a ni. Pathian thu in thu tak a zangaina leh thu tak an in tawk a, an ti lai tak kha hei a ni. Kan tan a pawimawh em em mai a. Tichuan Krista chu sual nei lo a nih avangin a tho leh tawh tih kan sawi tawh thin kha maw? A pawimawh em em mai a. Hei hi a ni. Kan tan a pawimawh em em mai chu maw? Rom bung li chang 45 khan chu Isua chu kan sual avangin tihhlum a ni a, thiam kan channa turin kaihthawh a ni bawk tiin Sial leh Linthar chuan a sawi a ni. Helai hi a pawimawh ka ti khawp mai a, Bible OV pangaiah kha chuan. Isua chu kan sual avangin man tirin a awm a, a ti chauh a. Mahse Sialaiah chuan tih hlumin a awm a, a han ti kher e, a ropui ka ti maw? Hei te hi kan Bible lehlin hrang hrang kan tana pawimawhna lai a ni. Isua Krista chu sual nei lo a ni a. Sual nei lo ni mahse kan sual avangin Kraws ah chuan kan sual ai tuarin danin a thihna tur sual man thihna a phut chu a va su ta a nih chu, a va tawk ta a nih chu. Chu chu a ni kan tana Krista khawngaihna dan bawhchhe si lova chhandamna siam chu a ni. Kan man thiam em aw? Man thiam e. A ril khawp mai hei lai maw? Chuvangin Isua Krista hian van kawtah Keini mihring sualna avanga thi tur kan nih kha. Ama felna in a thihna khan a tuarin van kawtah thiam min chantir ta a nih chu. Hallelujah! Amen. A pawimawh em em a ni. Chuan dan pakhat mah hi a pal zut lovin Setana pawn thiam loh chantir thei hauh lo turin Pathian chuan chhandamna hi a siam a ni. Chutichuan Rom bunga chang 18 kha. Chutichuan sual pakhat avangin thiam loh chantirna rorelna chu mi zawng zawng chungah lo awm a, a tih zawh chiah khan chutiang bawkin thil fel pakhat tih avangin nunna hmuh nan thiam chantirna thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah lo awm bawk a. Tunah hian khawvel zawng zawng hi Adama bawhchhiatna avanga thiam loh chantir kan ni ngawt tawh lo. Lal Isua Krista thihna khan thiam min chantir vek tawh. A thi a thawh lehna khan thiam min chantir vek tawh. Chuvangin kan tan hian Isua Krista hi a hlu lutuk a. Hei hi a ni, nichina ka sawi tak, man neiin min chhan dam e kan tih chu maw? A thlawn ngawtin thiam min chantir lo. Thiam min chantir nei man a nei a ni tia kan sawi chu kha kha a ni. Chulai takah chuanin i helai hianin i nichina i rawn chhiar tak Rome bunga chang 18 ah khan thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah a lo awm i ti si a tiraw helai hian a inziak a. I ti si a ti la, Rome ah hian a lo ziak si a Bible in. Chuti nih chuan Krista thihna leh thawh lehna khan thiam chantir kan nih vek tawh si chuan enge tih tur kan la neih? Kan lo rin pawh a tul tawh em ni? Maw ring lo tu te pawh thiam chantir vek an ni tawh tih kha a kawk mai lo ami chu? A ni a ti rawh, a awm khawp mai khalai tak kha zawn a awm tak a ni reng a ni. Chu chu mi tam tak hian fiamthu a an sawi ang deuh hlek. Inrin a kan awm a ngai lo. Lal Isua tan in inrin lo hunah ka lo kal dawn a ti. Keini lo inrin a tul lo. Te an tih phah thin ang deuh hlek in maw? Tun pawh kha a awm khawp mai a. Thiam chantirna kan ni vek tawh a. Kan rin pawh a tul tawh a mi tih kha a ni. Mahse hei hi a pawimawh khawp mai a. Heti hian kan tana thil pawimawh deuh pakhat lo awm chu i zawhna chu thil pakhatin kan zawt ve leng cheng a. Thiam chantirna i nih kan nih reng reng thil thlawn pek reng reng hi thil thlawn pek a nia kha. Thil thlawn pek reng reng hi kan lak a ngai a ni. A ni lo ami? Ni e. Min thil a pek a a lak loh chuan a ta ni chu a ngai lo. Ni chiah. Kan lak a ngai a, Pathianin thil thlawn pek Isua Krista thiam kan channa tan min pe a. Chu chu a pawimawh em avang khan enge lo awm ta kha? Rome bungthum chang 24 khan tian min hrilh. Chung ringtute chu Krista Isua tlanawm avang chuan a khawngaihna in a thlawna thiam chantirin an awm an ti ta kher kher ta a ni. Lal Isua Krista Pathianin a thlawnin min rawn pe a thiam kan channa atana chu chumin a rin duh loh chuan engtinge thiam chantir a nih thei ang? A pawimawh khawp in ka hria hi lai hi. Tina Timothea thawnkhat bungli chang sawma pawh khan ani chu mi zawng zawng chhandamtu a ni a, a ringtute chhandamtu a ni deuh ber mai an ti leh kher ta a ni. Mi zawng zawng chhandamtu ni mah se rin a ngai lo. Zuna bungthum chang 16 khan eng nge sawi kha kan hriat em em kha. Pathianin khawvela hmangaih em em a. Chutichuan a fapa mal neih chhun a pe, amah chu tu pawh a ring a piang a ti a ni lo ami? A ring a piang tanah min pe ni tih hi kan hriat a tul a. Chuvangin kha thu Timothe hnenah a sawi kha Tirhkoh Paula chuan Bungli chang sawpawta an sawi zawm a, chu thu chu pe la zirtir rawh an ti kher a ni. He thu hi heti hian sawi ta ila fiahin ka ring a, Pathian chu mi zawng zawng chhandamtu a ni a, a ringtute chhandamtu a ni deuh ber a, chuvangin miten an rin theih nan zirtir la, Lal Isua Krista ta chu an hmaah va hlui rawh tih ang a ni. An hma lak mai turin va pe rawh tih ang a ni ta maw? A pawimawh em em a hei hi. Chuan rinna hi kan sawi tawh thin ang khan a pawimawh zia min an sawi fo thin a, in han sawi lawk ta ila tih khin thu pakhat. Hei hi an sawi fo thin George Wilson a ni. America ram dak suama vawi ruk lai mai dak an suam a, chumi avang chuan an man a. Rorelna court chuan thi turin an rel ta a ni. Hei hi November ni 26 1924 kuma an man a ni. Chuan May ni 27 1930 ah khan court in thi turin an rel ta a ni. Khami kum kha America ram independent an lak kum 54 na a ni a. An president pasarihna Andrew Jackson-a khan America kum 54 na cham a lo nih chiahna nen tiin a thianpa in ngaihdam a dilpui nasa lutuk bawk a, chu nen chuan form in a ngaidam tawp mai nih kha. Mahse he pa hian ngaihdamna chu a pawm tlat lo. Min ngaidam lo ang kei misual hi a ti tlat a. Chuvang chuan tihhlum a ni ta tho a ni. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista hi he khawvel Adama bawhchhiatna avanga thiam loh chang tawh hnu thi tura van kawtin a rel tawh te kha Pathianin Isua Krista kan thih aia thi tirin a lo tho leh a. Sual nei lo na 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 chu chumi chu a ring apiang ten thiam kan channa atan a ni. Chu chu min a rin duh tlat loh chuan engtinge thiam a chan thei ang? Van kawt pawn thiam a chan tir thei lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Nia, chutia nih chuanin hei kan han lut chho zel a, a lawmawm a hlimawm hle mai a, tunlai ringtute a tam zawk ngaihdan te pawh ka rawn zawt lut thla zel dawn che a. Hei Isua Krista, Krista chu kan rin avanga khawngaihna a thlawna thiam chantir kan nih tawh chuan zalen kan ni tawh mai a maw? Thiam min chantir tawh a kan rinna avanga kan ring a chu chutianga tuna i sawi ang zel chuan Isua Krista chu a ring apiang atan chhandamna a ni a nih tawh si chuan enge a dan kan va zawm dan zawm leh kher a tul tawhna enge awm chuang le tih kha ringtute pawh ni se dan Pathian dan hi a tul tawh lo. Pathian dan hi kan zawmna tur hi khalam zawng a ni lo. Isua Krista kan rin chuan Isua Krista min khawngaihna leh hmangaihna hi a sang em a, inhre phak lo a nih chu te pawh an ti duh hial thinin ka hria a. Chu chu engtin nge ni dawn ta ang le? A tha khawp mai rawh. Hei mi tam tak te tanna ni reng ta a ni. Ngaihdamna hi kan hriat a pawimawh a. Uire nu Lal Isua Kristan thiam lo chantir a kha. A uire lai tak kan man e an rawn ti a nih kha maw? A chiang awm khawp mai. Mahse Isua nen tinge sawi kha thiam loh ka chantir loh a che. A thawnthu chu kan hriat vek a ni vangin sawi thui lo ila maw? Thiam loh ka chantir lo a che. A tawp em? Tawp rih lo ve. Tawp lo, engtin nge sawi zawm? Kal la, va tisual leh tawh suh. Thiam chantirna reng reng hian sual zel phalna a pe ngai lo. Mi sawr court in khawvel court pawn thiam lo a chantir thiam chantir a a chhuah zalen te hi va sual zel rawh u tiin an pe ngai lo. Chuan Lal Isua Kristan thiam min chantirna ama thisen se meuh a thiam min chantirna hi va sual zel phalna a ni lo tih kan hriat a ngai hlein ka hria. Tin, ah thil pakhat kan zawt lawk ang cheng a, mi pakhat harsa deuh mai a awm a, mi hausa ran rual a veng a, chu a ran rual ven chuan mi thlawh laiah lutin tin khat hmun lai mai a vui tep tawh tih kha an sua sam vak mai a, ran rual chuan a neitu ten an man a, an han en a vengtu kha a neitute chu hausa mah se a vengtu a kha inhlawh fa a nih si avangin a re thei si a, an chawi tir chuan a ven man kha awm dawn lo reng reng tih an hria a. Tichuan an khawngaih lutuk a, an ngaidam ta tawp mai a. Tin khat hmun lai mai, Mizo pa dan takah tin khat hmun lai chu phur za vel emaw lai awmna tur kha lo ni a. Chutiang an suasam chhiat vek an ngaihdam a chu. Chu ran rual vengtu chuan an lo ah pawh chuan thlah zel rawh tih phalna an pek ring em? A pe lo ang. An pe lo ang tiraw? Tin, chu ran rual vengtu pawh chuan a rilru ah eng nge lo lut ta ang? Mi dik a nih chuan, Awi, min va khawngaih em? Min lainat mang e? Ka hlawh zawng zawng pawn a rulh sen loh tur. Hetiang thil pawi ka khawih a, tun hnuah chuan ka ran hi an lo a luh tawh lohna turin tha takin ka veng tawh ang tih rilru kha a put tur a ni zawk a ni. Chutiang ang chiah chuan thiam chantirna kan nihna hi Lal Isua thisen senga thiam chantir kan nih avang hian a hlu tuk a, Pathian dan han bawhchhiat phal lehna chi hi a ni tawh lo reng reng, a hrechiangtu tan chuan maw? Umm, a nih chu. Nia, tuna rawn tehkhin thu khan a rawn i thawh phawk fuh tha hle in ka hria a, a neitute pawh ina chutiang anga mi hausa te na an rawn khawngaihna kha a hmuh khan ni dangah chuanin a hmai za em em mai dawn a, a nei ta a ngaidamtu te kha maw mi tha an ni tiin an chungah khan that a chhuah ve hle in a rinawm tawh a, ni dangah chuan ven pawh veng tha viau anga an pal thlengin a ven bak bakin a va ven a va ven sak hial zawk mai thei a tawh maw amah zawk khan an tha em mai tih khan a nih tak chu a nih chuan chuti a nih chuan misualin thiam chantirna leh ngaihdamna a ti a a ti a lo ni a lo inhriat chuan a nunah engtiang ang takin nge a tha zawnga nghawng a neih thei ang. A pawimawh khawp mai hei hi. Nu leh pa te min hmaihna te hi dawnsawn dan en ang lo khawp mai a. Mi thenkhat chuan an nu leh pa te thatna te hmangaihna te hrethiam lovin sual rawn bawl a, an nu leh pa te tan phurrit an ni thin. Thenkhat erawh chuan an nu leh pa te thatna hria in an nu leh pa te an hmangaih let a, an tana hahdamna a thlen thin a ni. Chutiang ang chiah chuan Pathian khawngaih nei hrethiam lo hi kan tam em em mai a, hei a pawimawh a pawi khawp mai. Lal Isua Krista min tlanat man tam lutuk hi kan hmuh sual phah fo thin a, amaherawh chu tuna i zawh ang khan he thiam chantir leh ngaihdamna hmu chiangtu Lal Davida nun ngei khan en ta ila. Lal Davida pawh inngaihna sualah, uirehna sualah a tlu a, chu mai ni loin Setana lala um zui a, tualthahna sualah a tluk luh tir zel a. Chutiang ni mahse, a sual sima Lalpa hnena ngaihdamna a dilna kha Lalpan a ngaidam a ni tih an hriat chuan Psalm 32 chang khat leh chang hnih a rawn au chhuahpui ta a ni. A bawhchhiatna ngaihdam a awm a, a sualna hliah khua awma chu a eng a thawl e. Mi Lalpan khawlohna neia a ruat lo va, a thlarau a tihderna reng awm lo a chu a eng a thawl e a ti thei ta a ni. Miin a ngaihdam tak tak chuan dawt sawi mai mai a duh tawh ngai lo. A tiderin a nung tawh lo. Tunlaiah chuan tider apiang thar hi kan tam lutuk. Chutiang ang mai maiin a thlarauah tiderna reng reng a awm tawh lo a, engtiangin nge a sawi tawh zawk, a nun zawk tih kha heti hian an sawi zawm a, zawm zel ta a, Psalm 40 chang ritah chuan, Aw ka Pathian, i duh zawng tih hi ka lawm zawng tak a ni. A ni, i dan thu chu ka thinlungah awm reng e, a ti thei tawh zawk a ni. Chuvangin Pathian ngaihdamna an hriat khan bawhchhiat de zel duhna lam kha ni lovin, a nunah khan Pathian hmangaihna khan thu a rawn sawi tawh a, Pathian duh zawng tih kha a chak zek zek tawh zawk a ni. Nichina kan sawi sawi ang deuh khan kha ran vengtu khan a tan a tha a, a ngaihdamna an hriat khan a lawm lutuk ang a, an pal te pawh va siam that sak dun zawk ang chu mawle hetiang deuh kha maw a tha zawng khan nghawng a nei thin zawk a chuvangin sa pakhatna chang hniah khan hei lehlin thara mi angin a lawm zawng chu Lalpa dan zawm a ni a a dan thu chu a chhuna zanin a ngaihtuah thin a ti mai a ni chuvangin mi in Lal Isua Krista hmangaihna an hriat tak tak chuan chu chu a kalkawng a ni tawh a. Tunah hian Lal Isua Krista hriatna hi kan nei chiang tawh em tih hi a pawimawh em em mai ni. Hei kan tan a tul ber chuan ta a nih chu. Chuvangin Adama bawhchhiatna avanga thiam loh chantir kan nihna tawh kha. Eden huan atanga hnawh chhuah kan nih kha. Kalvaria Kristan thiam min lo chantir tawh a nih si chuan, sual nei lo Krista ngeiin kan tanah thi a thiam loh min lo thiam min lo chantir tawh a nih si chuan, enge kan hnenah lo awm ta ang, enge lo ni ta ang, eng anga kan nun nge lo ngai ta ang tih kha a lo chiang em em mai a. Tita bungthum chang sarih khan tichuan khawngaihna avanga thiam min chantirin chatuan nun beiseina roluahtute kan ni thei ta a ni, an ti a ni. A va ropui em tiraw? A khawina thiamin chantirna hian chatuan nun beiseina van roluahtu, Krista roluahpuitu nih beiseina kha kan nei thei tawh zawk a ni. Chuan a ropui em em mai a, chang riatah te hian a sawi zawm a, he thu hi a dik a ni. Pathian ringtute chuan thil tha tih duhna rilru pu zel theih nan, an put zel theih nan heng thu hi uar uar turin ka duh che a ni. Chu chu a tha a, tu tan pawh a tangkai a ni, a ti a nih chu. Lehlin tharah khan maw? Chuvangin Pathian ringtute hian thil tha ti zel kha kan tih tur an tawh zawk a ni. Engvang nge vanram chu mi thianghlim te lenna a ni a kan ti tawh kha. Vanram a lut tura beiseina kan neih tawh si chuan Krista roluahpuitu kan ni dawn si chuan van nun kan zir ve ngai tawh lo. Chu chu Krista zarah, Krista chakna in, Krista theihna ringin mahni chakna ni lovin chu chu kan ti a ngai tawh tih hi kan hriat ngaiin ka hria a, kan sawi thui deuh ang a. Adama bawhchhiatna avanga thiam loh chantir kan nihna kha kan sawi fo thin a, mi zawng zawng chunga awm. Nimahse Lal Isua Krista Kalvari tlanga kan sual man phura sual nei miah loh a thih tum khan a kianga an khen veh pahnihte tawngkam kha kan hria awm e. Pakhat zawk chuan Pathian fapa i ni lo ami? Intidam la keni pawh min tidam la tiin a va ti ve nih kha. Mahse mi pakhat kha chuan engtin nge tih kha? Engati nge Pathian meuh pawh i hlau na nge? In ang renga min hrem hi. Keni chuan kan sual mawh phur tawk lek lawm kan nih. Ani chuan thil reng a ti sual lo. Thil reng a ti sual lo. A sualna reng reng a hmu lo. A va ropui em. Van zana kan sawi tawng phai tunlaiah chuan Isua sualna hi kan hmu fo mai a. He tang misual an khen beh hi chuan a hmu reng reng lo a nih chu. Chutiang chuan Krista in sualna a nei lo. Engtin nge sawi tak? Lalpa, i ram i thlen hunah min hre reng ang che, a ti a. I ram i thlen hunah min hre reng ang che tih hi King James lampang te kan en chuan leh hemi PC Biasiama lehlin te maw kan en chuan i rama i lo kal hunah a ti a ni. I rama i lo kal hunah min hre reng che tia. Mahse hei hi a enga pawh hi kei chuan tha ka tia. A chhan chu Isu i ram i thlen hunah min hre reng che tih pawh khan kan sawi tawh khan in tan hmun siam ka kal dawn hi a tia. Vanah sawipuitu hna a thawk. Chumi hunah pawh chuan min hre reng che tia dilna ngai ila a sual chuang lo ka ti tlat ang aw. Mahse Krista chu ngaidam theitu a nih avangin chawp leh chilin a ngaidam a nih kha. Chutiang rilru chu lawm kan put tur zawk. He khawngaihna hian Krista hmangaihna kan hriang a, Krista duhzawng ti turin a hnen lamah kan inhlan zawk tur a ni tih hi kan hriat pawimawh hle in ka hria. Hei hi thil pawimawh tak a ni. Nia, helai a ni china i rawn chhiar tak ti ta bung thum chang sarih thu a i rawn sawi ti chuan khawngaihna avanga thiam min chan tirin chatuana nun beiseina roluah tute kan ni thei ta a ni i tih lai tak inziak lai taka kha a heti lai hi a tha ka ti riau mai tunlai chu ka nunah hianin chatuan nun hi I rilru ah hianin a nghawng hi na deuh hlek a, mi tam takin chatuan nunna hi tun leh tuna nei nghal mai angah te hian ka inngaih thin avangin helaia chatuan nun beiseina an tih kha maw a ropui hi ka ti leh zual a, kan chatuan nunna theihna tura hi chu kan beisei lo thleng tur beisei thil kan beisei reh reh chu nei nghal kan kan neih hrih loh avanga Thil kha beisei kan ni thin a, chuvangin helai thu hi a rawn sawi pawh kha a ti lo awm, a ropui hle mai a nih chuan. Tichuan pakhat kan sawi leng a, tuna kan sawi khan thiam chantirna kan nihna hi a thlawn a nihna chu keimahniah hian felna a awm lo. Khawvel court chuan thiam a chantir te hi rorelna an dik a, an thu ah an dik a, thiam an chantir thin. Keini chu kan dik avanga thiam min chantir a ni lo. Lal Isua Krista kan thih aia thi a tho leh avang chauh khan thiam chang kan ni. Chuvangin a thlawn liau liau a nihna bik chu kha kha nia. Kan van nei em em a, kan phu vanga pek kan ni lo. Kan phu lo chung chung min pe a, chu chu lawm em em in kan lo la a. Chu thiam chantirna chu rinna kutin kan lo la a nih chu. Kan ring kan tih hi thil thlawn pek, mi thil thlawn pek kan va la na kut ang chiah hian kan rinna kutin Pathian thil thlawn pek Isua Krista thiam min chantirtu chu ka ta a ni tiin kan lo la ta a ni. Chumi la duh lo kan nih chuan tumah thiam chang an awm dawn lo. Chu chu kan tan thiam chan tirna a ni a, a thlawn tak tak a ni. Mahse kan sawi tawh khan chu thiam chan tirna chuan kan sawi zel dawn a, kan tih leh hunah chuan tihdamna kan sawi dawn a maw? Chhandamna tihdamna kan sawi ang a, tah chuan a chiang chho zel ang a. He thil thlawn pek hi a dik lo zawngin in hmang lo ang u. Kan sawi tawh anga nu leh pa te min khawngaihna te min hmangaihna te hi sual tih nanah i hmang lo ang u. Nu leh pa te hmangaihna chhan let nanah, nu leh pa te duh zawng tih nanah i hmang zawk ang u. Nu leh pa te chawimawi nanah i hmang zawk ang u. Lal Isua Krista thiam min chantirna pawh hi amah hmuhsit nanah, a dan hmuhsit nanah i hmang lo ang u. Chuvangin Lal Isua Kristan keimah leh ka thu zahpuitu chu ka Pa leh Vantirhkohte hma ka zahpui veng a tih ang khan Pathian leh Lal Isua Krista leh a dan a thu hi a zahpui awm lo. I zahpui lo ang u khai, i nunpui zawk ang u, i hlut ang u tih hi ka insawm duh a ni. Awle, a lawmawm khawp mai a nih chuanin zain atan chuan kha kha a part three ah ka han zawh theih che ni sela, tichuanin a part four na A, kan han sawi chhunzawm leh zel turah ngai ila kha tuna i rawn sawi ang khanin a tihdamna lam chhandamna kan nih chhandama tihdam kan nihna lampanga kha sawi leh turah kan han in ngai a, thlirtute zawng zawng pawn beisei takin lehpek part four rawn kal leh tur in lo thlir leh dawn nia tih kha Krista hmingin a insawm duh chauh a ni. Tin, hei chu mai ni lova. Tun tumah hian chhandamna lam kan han thlur phawt mai a, he chhandamna kan thlur zawh lamah hian Pathianin rem a ti a nih chuan thil chik tak taka inzawhna leh inchhanna a aia ngaihthlak nawm tak tak te emaw in thuril tak tak inhriat duh te ang chi tam tak te pawh kha zawhna ka la rawn nei dawn a. Chuvangin chutiang hunah pawh chuanin in duhthusam ang tak leh Pathianin a a a zawn mibo te min zawn hmuh a beisei ang ngeiin he kan rawngbawlna a zarah mi tam tak ten nun thar in lo hmuh theuh theih kan beisei a ni. In zavaiin Krista hmingin a kan han kut kan han vuan vek cheu ni kan lawm e. Kan lawm e.